Hey guys, tuan thla hi July ani a chuan fur lai ania voina po hianin khua a thalu tuk lawa tiang tuna kan hmuh hianin chhuma zinga chhumzing kara khanin guitar thar le kha kan du a chhumzing kara khan kan kalani chamte ta turania chuan dor kan thleng kha thla ti kha kalavela tiang hian chuanin dor pakhat kan thlen khan musician bon lutuk kha kan hmunola mase amin chu mention lo meng thla kalak puya chuan khatia kan holama khanin veng pakhat nuam deuh maya khanin kan lut nola chuanin an veng hi a fai box ya hei thingkung te hi hmu tur hi a omamo april kung te hi hmu tur hi om china ti hian hei enge athamuan thlak to pani mai an veng hi tute veng he kan ti chuanin kan veng ania foglen veng ani hi in shachewin karinga photographers ho hianin an thalak nan an hmangna sa thei lutuk view zong so alang china ai zol pheiso ti chuan khatia kan ho kha hi chamte khanin spicy noodles kha siama kan eya chips te chan kan ti ve lawmna nge mani kha kan soya chamte chunga khanin lom thu kha kan soi le do a fel top ama himo guitar thar chamte hania chan guitar display na te kan nei vela guitar hi kan ho display vela ma hi englo yamaha nia chan zai bel do na ni am metamo ang teri da ben tawle shen kan zayang nagate om harun ma tawin tika nagate om harun ma changin ilni om lo ro lai di te kha do mai lo o ko lo don phak mo lo yang re nga nun hui ngai tu re ya de chang se sia thing zar chu ve ya nga len du ka noa ye ye tu dang ngai lo te in chang I got a girl crush. Hate to admit it, but I got a heart rush. It ain't slowing down. I'm telling you, you don't need that girl. It's so black and white, she's stealing your thunder. Baby blue ain't your color.